Nairobi chuan professor ikal bohlan khan bank a hian thil tam tak a thlenga. Tokyo chuan Berlin chu bathroom a phuar betin silai nen adopa. Chumi hnuah Berlin chuan phubalak nan Tokyo chu police aman tir le a. Chuta Helsinki an aunau pa Oslo nun na alak sak bok. Ati chuan professor chuan poiti mel zetin aunau pa athatamo aron tia. Nairobi chuan soichun zomin o thate adam chuak zo to don silova chu baka Oslo na tuar chu Helsinki hian a mureng thei to lo ani. Ishiat ang chuan Royal Mint chunga hian keimani le keimani inkara boina tam tak a thlenga. Du lo viau maila in charge kani angai. Ashrim shimin police hau bula khan enge iti newsa kan lo mu chea ati ngala. Professor chuan kan ruam manna a telve ani kha tin a chang. Anin biak lai chuan police cam atangin Raquel chuan aron kola. Engtin nge ka kauta kang che. Sergio nge professor tilsia thiam lo kanei ngati nge in mission te ron chua lova imi te kan man tura iron peklu aron tia. Professor chuan itan chuan professor kani rengang keimani inkara boina tlem kan tok deva eng thamma ani love tin phone chu ada. Inspector te ina chuan professor le Raquel te chu anin mulea. Zunau te domdunin apasal chungchang te chu an soya. Professor chuan ka in thiam lo hle mai kati boy lutuk che ati chuan in thiam lo du su ka pasal hlui te nomzet kha ilo khoya kalom jok atia. Professor hian a plan zinga telve Raquel hi aruk tak chuan alo du ve hle to ani. Professor chu atom ruk na in athlen le chuan Nairobi a phone. Kan ruam man na te kha tuna tang chuan fing tak le felfai takin kan kalpui to turani. Kan thil ti tur kan zo huna. In zawa in khalai muna tang khan ka shwai chuak vekang cheu atia. Professor chuan inspector phone ngalin kan mission te som pakhat karon chua dona. Ma se thil pakhat minti sakve angayang news reporterin bank chunga hian live in interview aron nei turani atia. Raquel chuan kalau in ngai tua don nia ati chuan in ngai tua uluk hlero ama a kan mission pariat chua kan tuma. Alison Parker ithan jok wanga kan in biak na kati leak out kha sherengla tin phone chu ada. Nairobi chuan tuna kan plan dot le kan kalang news reporter teron kalin Royal Minta tilthleng hi live in anti chuak dona. Kan zinga hian reporter lo kom tur kan mamo dona ni atia. Berlin chuan keiman kalo kom don nia ati chuan anrem titlang ta a. Heti lai hian inspector le aho te chuan kem chunga chuan tilthleng thei tam tak ngai toin an lo soi hawa. Raquel chuan pon lama lo pui thin tu hi bank rok na kalpui meka an khai pa ber ani aring tlat mai. Angel po tha aron tum le nge yang newsa aron har chuak to ti in thu ti darila. Hospitala tha tumin aron in lan nge yang ti in an chief pula chuan asoya. Raquel remruat na chu tha tin an kaltlang pui don ta. Damdoi ina ni khoshelova om. Angel chu aruma tang chuan la chuakin aom na pindana chuan agent pahni te chu damlo le aom pui tu angin anda a. Police dang ho chu medical staff angin anin chai dang lam vek bok. Damdoi ina entli thlai na anda camera te po chu police in an control vek to ani. Royal Minta chuan reporter chu an tirlut ta. TV a live in Kovelin an clear thup mai le. Bank chung an valu chuan Berlin chuan lo dong songin professor plan ang chuan bank rok na kalpui tu te chu tin mun khir khan taka an din to thu alo soya. An mission som pakhat an chua tur te chu alo ko mu bok.
news reporter chuan engwanga ningangot in shen to nuwa hetiang mi te hi chua in tum tak mai tia azo chuan Berlin chuan helaya hian keini ho hian hun har satak kan tok meka achak lo zoka kan tang ani ti kan pombok tin an mission te chu achua tira Oslo ruang bula chuan hruain min han en la kan chak lo ani kan tlom to ani ti kan pome ti pa chuan Oslo ruang chu reporter chu khoi tirin athinge yem ti afia tira kan mission tlan chuak ta te khan an votluwa ana tur lovin aboral ta ani mi puite chuan Oslo hi rukru angin an lo mu po ani mai thei ma se keini tan chuan kan tho puile thian thatak ani atia anin komzo nu chuan newsa deputy inspector Angel aron har chua thu an ron puanga professor chuan lo hria in aril ru abuai tamap maile Angel hian ani na dik tak asia ti hi Raquel phone a message anu chia atangin alo hreto ani Berlin chu phone a bia in thil om thei an soidu na police te thangkam ani chu an ring ve tho mai alo ni lo paltakin ti in va fiange chu tha atia hospital a kal tur chuan professor chu a in chei dang lama heti lai hian police lam chuan hospital kil tin mai chu an lo thli thlai ve reng bok hospital a chuan professor ruam manna angin mi tihlim tu anga in chei clown tam tak an ron luta alo thli reng tu police te hril a hai hle professor chu aron lut ve ngal chat bok nopang omna ruma chuan lutin sazupuilem aken chu nopang pakhat nena apea chu nopang chu Angel omna chuan kal turin atir ngal bok athil ken tira chuan camera aphum ru ani Angel room avalu chuan damlo anga in thuam police te chuan silain an lo tina professor chuan an thangkam ti a hre thiam ta bank chunga chuan an manager Arturo chuan an tlan chu theidan tu ruam manna aneya an mani veng tu nei thei ber Monica chu tirin bank rokna kalpui tu ten an silai lem an ken tir chu Denver a silai nen chuan a thleng ruk tira Denver ama chia om lai chu chuin Arturo chuan Denver chu pistola tinin avau khur khura Denver chuan alo hlau lo na samai a pistol ken lai chuan tin ve in an ka chuan alem alo ni reng si Monica avamela alo in thiam lo na samai Denver chu angonga rekin pistola tin chung chuan Monica ge thongro kan chuak don atia hetia an boila hian an thom hria Berlin Rio le Nairobi te an ron lang ve ngal Arturo chuan in silai da thlaro ani lo chuan Denver hi ka kapang atia anung lama tang chuan Monica chuan aron khong tu top mai le Monica hian Denver thi chu apal thei lo ani an lo in ngai na man tlat Arturo chuan an jinga mi ini kha an jinga mi ani hi tin au chiam chiama hemi nu hian Monica in Bangkok kalpui tu te pol chu azom veta ani Nairobi chuan bank chung lama in charge ni na chu Berlin puta ahlan le bok police cam lama chuan professor thilti te chu an lo soi hawa forensic lam chuan a camera da na sajupui lema clown in cheina samjai bak an mulo ti thu an lo soya Raquel chuan bumin kanom le to ani hi atia midang chuan isoi dik chi alom Angel chu tha an lo tum tak tak ani don hi an lo ti ve bok Raquel chu abai dong le aril ruhana te chok jang khai nan tin professor chu phone in coffee in puya soma
Professor po man mo taking clown anga ain china te chu alo ti 5 ve ngal sok sok anin huna tur mun avatlen chuan ale kha tur professorin alo nu chia chu an lo pe a ram sang sang tuipui kam thalak alo ni Professor chu reilo te a ron thleng ve le ngalin Raquel hna chuan heng buai na zong zong te hi are huna tuipui kama kan jin dun don nia idu ber kha thlang ro le atia Raquel chuan nangman thlang jok ta che ti in thalak chu professor apo tira Philippines clear car nuam tak lo ni in chulai mun nom zia chu professorin asoi mol mol lai chuan akora clown in chaina samlem Sajupui lema kai forensic lamin an huang kha a mutatlat mai le Raquel chuan mak ati hle mai Angel thu soi zong zong te Salva anuna aron landan le alo du man zia te chu angai tua chuak wat wara Amel malian ber pon lama changa beng rock kalpui tu te lo pui tu chu Salva alo ni reng ti chu a oi phal tlat lo pangai taka om atum sham sham badruma kavalut lukange ti in akal sana Raquel chu amumal thei to lo avai ruai mai forensic lam chu phone in Sajupui lema an hu samlem rong chu azota an ron shil chuan athil mu nen arong ain ang chi ani aring thailo apasal hlui Alberto chu belein beng rok tu te chen na thin ina mei vap kha in lo en fia toem avati chuan en fia toe thil poimo om lo newspaper hlui mai mai alom alo tia Raquel chuan ani le inin sual chungchang kha dik takin min shil ro atilea Alberto chuan ka soi to kha ka khoi ve man lo shim shim ka shoka min re ka ni kho shelovin min siam alom atia phone chu ada Inspector Professor Bula avalet le chuan pa ngai takin avati ti puile a Raquel chuan keipon thil thadeu pek tur che ka nei ve asin badroom a min lo wangak ta che atia Professor lu nu chuan badroom a Raquel chuan zui lutin silain atina iban pharro ati chuan Professor ashil hai le kutkol chubun tura ti in Royal Min rokna lo puitu ini awangin man ini Police ne na thu isoi ma in ukil biak masak theina right inaya jasma a inlan theina right inai bok ithu soya piang kota nangma kalzong in kanmang thayang atia heminu hian professor chu beng rokna an kalpui ma a anin kulna ina chuan shruain aphuar beta ithiam hle mai misual tam tak kalo chui to a an mel an mit mai le an tong dana tangin an hriat thai chin nang ve chu okidam takin min bia a kabula lau thong mel ipungai bok si lo engtin nge iti thei tina zot vela tunge ini ati chuan professor chuan Sergio Marquina kani alo tia Sergio mo Salva nge Professor Zok tuber nge ini Raquelin ati chuan Professor chu alo ngoi renga kamirin ini a kangai naman lutuk chesin min lo bum renga mo tin Raquel chuan a an khum na samai Professor chuan ni e kan plena itel ve alom kan nei che angaya ma se kan pani in kara thil thleng kha chu atak tak ani keima dan siam ngai ka bo chia a kalo mangai man lutuk che ati chuan Raquel chuan abeng sok sok mai ngoi rengin ina tang chuan a chhuat sana Tokyo chungthu ngai tua tura court lam an pan pui mek lai chuan professor thian te chuan police motor chu lo lam punin Tokyo chu an lo chan chuaka
police form hak tirin professor abiak na tur phone an lo pengal bok Tokyo chu mun lataka tlanin professor chu biak an tuma lo chang tu tur aum si lo ashil hai le chak taka atlan lai chuan thil angai tua pon lama chuan police in min umin min zong reng dona kanun hluya khan kirle thei kanilo mun pakhat chiakal na tur kanai ka thian te bula ka let le don ani ti in Raquel chu professor apwar be na muna chuan lo letin lie detector dot soile soilo hriat theina khol aron kenga dot soi thiam tak ini ti ka sia ithil soi zong zong kha ka ring lo ani atia call chu professor taksa a chuan avua tarup mai le Raquel chuan he call hian I thok dan te I BP asangem ti le ilungphu arang zualem ti alo shevek dona chu wang chuan dot min shil to lowang che ti in zona azot trana iming le ipian na soiro professor chuan Sergio Marquina kani San Sebastiana kapiang atia ani le angel kha I plan wang hian anun a chevek don ti sia em ati chuan o sia e atia nangma wanga accident ani em nilo Royal Mint roknakal meka hian abultum tu inem atia nilo tinalo chang le a ani chuan tunge abultum tu chu professor chuan kapa ani apuitlin mai na thia keiman ka chun zamani kano pan lain thi ngamin kadam lova damdoi ina min enkol na tur poisa kan nei to silo tranpui tu razonga tu ma anom lo kapa chuan kanun na chan na turin bank arok thin ta ani atia Raquel chuan thinrim o takin ani le kanin biak na a in mission pariat aya Alison Parker ka thlan jok thu ka soi iti leak out khan ka chung tele mipui ma a min timwal phawa kanun a hreom don ti sia tiro atia o sia e tin a chang ole ani le inspector in charge kani wang chawa min mutpui ini em ati chuan professor chuan nilo teulo mai alo tia Raquel chuan do soi to su ithil soi engma hi ko oilo lo ti vele in professor chuan I o yangai hleinem karil rudik takalom ka soi ilaka karil ruput hi hei hi kan plan ani lo ti chu ka sia ma se kan pani in kara indu ton na lo piang hi atak takani nang poni sia ani lo chuan ngatinge police station a min hruai lawa heta min hruai ngatinge zela ka tan lo tina zot leta anin hnial boy lai chuan Raquel phone chu lo ri in Tokyo atlan chua thu chu an ron hrila Raquel chuan chua theina kong zong zong dang ping hal ula man theina waran ti chuak ngal ro atia phone chu da in professor bula chuan Tokyo atlan chuak ani chu nangma ruam man na vek thawaniang tiro ati chuan professor chu alo bu ngata diktaka soi chuan coffee in tura karon mu ma che khan Tokyo atlan chua dan tur chu kalo plan fel vek to alom tia soin Raquel engkim thudik ka shil vek to che ilaka karil ruput dan zong zong po hi oilo mala atak ani ati lai chuan Raquel chuan ngoiro atok kaning zozai lutuk ti pa chuan silain atina nung lama changa atin reng lai chuan professor chu aron che thuta ashoka Raquel chu rek betin ni khoshelovin asiam ta heti lai hian Tokyo chu bank chunga chuan lule alo tum ve mek bok Rio chu Alison Parker phone chuan vabia in Tokyo ani thu avashila police te chuan anin biak na chu an lo hret chat mai Tokyo chuan professor abiak theilo thu hrilin bank kong kapui lo hong turin avatia
bank lam apan chuan police thuama in thuama wangin an lo hre mai lo an hriat chu anu chuan chak taka tlanin Royal Mint lam chu apana a thian te chuan lo puin police nen chuan an in kap na samai bank chunga chuan atlan lut thei hram Moscow chu na takin police in an lo kap hliam hman ani